Khofing chak ma lo chuan bung som hnih pasari na ennom siam na a chuan ennom siam na hmuna Herodate an lo thlen chuan mipui ngak lel chu an lo ri nuai nuaia anni pahnih le an mi du sak bik then khat te ne na an hun tur an va thlen ve le mipui te chu Heroda lomin an lo au hlua hlua chu mi chan na atan chuan rom ho chi bai buk danin kut pha jang thalina ban han phara lel thu thlenga chuan a thu ta hnoka totoro talo ri tuar tuara mualzol sir top le lam kong khar lian pui chu a han in hong ve ve a le lam atang chuan sakura chuangin feinen phonen mi som rual vel zet ve ve hi thi thak thlenga in bei turin an lo lim chuak ta puat puata thir in khak le sakorn tuar te tuar te in pol nuai nuai khopa an han in bei chu mi pui chuan hmu nom po an ti fashion mangsi lova hetianga anol puya in bei hi chu in mal thlur angin a hmu nom an ti vak lova a then an thi hniang nuang te chu ai te chin na le ka an ngai hloma hmu nom zawk la om donin an ring hloma Herodi phei chuan a ui pui tui lian thlir mai maya niria sanena an ti khan a omati nom lovin a ti hlau reng maya niria sa khan a hril kim lo ti a hrenga a hril lo chin chu eng thil nge ni ang a thil va hriat chhuat thar chu hlo om tak tak nge arin thu mai Tiberias a hian an hel tumruk hi lo hret a hlo se a hre ve vek to zawk em ni ani chuan sipai rual lo thleng trep chu Heroda choimoi tur ni lovin a chunga phubala tu tur an ni mai don si a hetiang hun ral muang lo lai khera hian niria sabula khan khati zo zai a lo soi chuak chu a in ti no a thu chiang po han nga zawk om lellukhum wang mai in enga nge Philip kha atlan san ni ngai le kirle thei ni taksela o kirle achak na hian a reu hi ati shom kum khwa don emni angle in phek sol na chu an zota a achak ber chu a thi hnuang maya ading thei trok chawa Heroda thutna hnoi zona chuan pai tong chung hian a lo pheya ani po hi Heroda thu inemo mipui thu inemo veng tu sipai te tha mai thei alani thowa akyang vela chuan mi thiruang thi hniang hnuang te thi tur chal chang room wa te chu an let pheng phunga sakor hliam te la chuna tuarin an tre ruaya tho tumin an kang le ur thin Herodi chuan Heroda chu han ena ani chu engma hmulo ni om tak hian hmalam thlirin alo thu renga a mai chu adang bum maya alo duk chuak le pho thina amita vai te emuti mai tur hian amit chu anwai le thin engtizia nge a han ti a engtizia ma alo ti hlur si a Herodi chuan I in hnem lutuk pek ani kha a han ti a ani chuan kan kalma ano khat ka in chau khat lo kha chu kala in reng lo ma se mi hne riau mai ani atia amit noina ku chu a khur tut maya Herodi chuan no khat maya I rui ngai hleinem ennom zo thleng te chu han nga sham om rui hun ani lo hi khupa khwan I thu a nga ka ni khu atia chupa la chuan Heroda thutna lam chu har sati tak le nga khlel takin alo thlir ranga Heroda chuan a kut chu han lek chuaka kut zung pui leilam kokin a phar ko tamaya thitur ti na ani a chu vele mi puilung oi lo chu an out noya an kut zung pui chu vanlam ko ka tipirin an ban an vai so maya Herodi chuan I kut zung pui kha chung lam ko ti ro I rui luat wanga I ti pir chho pe lo wang mai ani mi pui po somi ngamem ne mi apa a han ti a Heroda chuan a kut zung pui chu chung lam hoin a han ti pir le a mi pui lom chu an aw le ta dura a chak bera po chu a chuak ta a sakor ruang le mi ruang te chu an han sing hoi thuaya mual zol vei vu chu an han shut mam le a ti tur pahni na chu atran le thei ta ngala ti chuan in swal mi gladiator pahni hi feile len kengin an lo thok ve le a pakhat chok chu Hermas ani a mi pui chu an out ta hlua maya Herodias chuan mi pui chu a han thlir kwala pia dewa zuda ho thu khom chu awa mu a anni ho chuan Heroda nen an pahni chuan an lo mel ran hloma ava en po chuan mitan la du chuang mi alova niria sa thu soi kha adikem ni o heti huna helna achwa chuan Heroda tan po lal berani huna ro rel tan a har sangal mai don si a mari le zuda chunga phubalak chu adiklo mai thei heti zonga a han ngai tu chhuwa chuan a hlau dewa ma se niria sate ang thil soi thoi mai awanga lo hlau ngot mai ai chuan a hlo thin hun tur lo suang to chu hun jok hle in a hrele ta thunga
alo in ngai tua buai lai chuan mipui makti chu an au duala a han en ve chuan rin lo tak mai hian harma sa chu alo tlureng maya a khing puila chu a aya no pangte ani le ngala mipui te chuan kut zung puin leilaman kok ta sup sup maya an mi ngai san em thin chu thi turin an rel thutareng maya a hne tu chuan a han vit ta thoi maya a oma thilo chik chhuak puat puat le a chal chang hmudu chuan mi te chu an lo tho uai uaya a thenin ring an fan vak vak boka herodi chuan rom sipai rual lo thlen le tiberia pala in heroda lal berada na thu apuan hun chu a ngak hlel to khop maya mari le zuda te thi thu ai chuan sipai rual lo thlen chu ani tan chuan apoimo zawk daya thupuan chu siam ani ma chuan angai angam tok lo reng reng ani nakina chuan in beina chu an zota a mual zol po chu an thian faya an shoot mam le vik to a to torot pu pakhat chau hian a han ham ta a chu vele mi pui chu an za sek hloma bom chunga sakei bak nei te po chuan a zia an hre ve emoti mai tur hian an room rita hum mai boka mi tam tak chu hlavin an lo ip choi choya then khatin mu chian theilo hlavin an ring an lo fan o ka mei che then khat te po in mu chian zawk nan ti in an hmai khuna puan te chu an lo hlip thlamul mul hloma kongkhar honna tura heroda thupek ngak lel takin an phun noi boka chu kongkhar atang chuan sakei chaw tur te chu an lo chuak ton ani heroda la chu tuma hmulo le to torodri po reng reng lo ni om tak chuan a thulur maya a en ngai chu ding zet hian a en vung mai si a herodi chuan thin rim deuh mai hian han ena mi apa a top thleng chuan har fimin om ta sham che an ngak thop che ani hi thu chu pe thuai la izo vat te ang ati hloya heroda la chu alo ding chuak truala hoi he hu chung chuan eng thupek mo ati ta hluk maya ani chuan sakei bak nei te ron chhuah tirna tur thupek mo le atia harasati tak chuan a han ding tru a akut chu a han phar rama a thule ta hnok maya chu vele to torot som zet tur hi an han ham ta ruaya mitang te omna kong chu an hong ta a veng tu sipai hual vel khap hian mual zol ni sa a chuan mari chu an ron chom chuak ta a kil tina sipai ding te chu sakei bak nei te chhuana tur to torot an ham vele a tlan che phat thei tur hian an lo in ring sang boka mari chuan kor fual var a keler thlenga fual hi a hadala a kong chu la shwal varin a hrenga asam tle seng song chu a kong vona pin a thlawai siau mai boka an khung rei to awangin a dang lep to a chutia a han hoi vel chu no pang che hoi hai ang mai hian alanga mi te chuan an lo hmudu hle a then te chu an lo in hip chema a mel thatna le atak samoina chu ala bo chuang lova alo dang ta deuero chuan alabasta lunga milim siam hi ati ang dewa herodana han mu chuan atang ta hru maya an thutna hmalam ko bo me chuan alo en tloka a mel chu a thata zoma ani khu ka hno chhuani ang tho khan ala min chuang heklo alo ti a herodi chuan mi puin an ngak thuap che ania alo ti a ani la chuan hrimi alo ang mai hian zuda ho ril ru hi chu engma in angam dai zo ngang lo ani hi sakol po somatan chuan a ui om te o ati vung ringota herodi chuan a doi at tak ni om fashion chuan en ren run ringot su mi puyan ngak reng che ni hi ati hlai maya amazo na mari ding hi atan ti ni om tak hian heroda chuan a banin amit vel chu han shuwa enge man mo turle ti chung chuan a dinga aban chu a pharta a chu vele zuda chu an ron khal chuak vele a korbuang thek thok ching deuh lang hi a ha a ni enga chuan a samdum thatak chu atle siawa ani po hi alo dang hle to a mari a han mu chuan anui ta vara kan thi ma a in mu le man lo ka hlau te asin ati a mari chuan oi zuda hetiang thil ka thlen sak che hi o mi hmanga ya wanga i han thi pha tur hina ka ti tuarna mai lo chu engma ka thlen sak lo che ani hi alo ti a ani chuan ngoite du tak mani atuar tur chu ni ila ka hre hle anga ma se nang nen kan ni miawa rap thlak ka ti lo ati a mari chu a han hoi kwala mi puilam te a han thlira sakei omna bom chu a han thlir le a thupe kan hmu ve le a kongkhar chu hon mai thei hian a phuana khai dia te po chu an lo phel vek to a lau tak hian zuda chu a han ena ka hlau lo ka hlawe mo an ti chu ka du hau lo zuda lau omin ka langim ati a nuya han tuma
ma se a hmui te chuan khur zoi zoi chu an lo thlang jawk si Juda chuan onem de hian teulo mai boite I mela tha ka ti ling jing ali li par thiang himi ange ka ti che kha ila hrirengem alo tia ani chuan mit tui tla teuh chung hian oi inga tan nge I han soi chhuah le ni o tia Juda chuan chu chu ka ngai dan che ani alom rip chung thim taka khan thil tam tak ka hre tharasin tun hmalam thuwa ka rin hlel na te le hlau na te chu a filim vek to atia mari chuan chu tiang I han soya wang chuan rip chunga tan man po a om ka ti sat mai alo ti ve a sakei bak nei te chu an lo rum le te chur maya mi pui ngak hlel la chu an phun noi boka thlaphang deuh mai hian mari chuan Juda sakei chu ron chhuah ta se kan tuar chhunga reiangem atia Juda chuan reilovang sakei bak nein min ron pan vele kan lo mai mi chinganga coffee nga cha ma a hlim te an thlo bo ma lo chuan kan lo ngak mayanga ti chuan reilo te a kan om dun le mayang kumkhua atan alo ti a mari chuan kumkhua atan awa han mak ve o atino nawa herodi chuan mari le Juda te herodan alo en vung chu a han chui or maya sotia ti ni len tir so itu mem moni le mi puin an ngak hlel na sa to ani hi sakei bak nei te chu chhuah tir to ta che I hlau emoni anti mai tur nia atia e herodan a han en chu a tur khui maya atong chu poisa mi alo hian a ding chhuaka bangrel chu awana nula kha han hruai te u ka bedu e ati tahlawa veng tu pakhat chu a pheivata mari chu avakova Juda dam takin o atia ani po chuan dam takin le alo ti ve a khofing cha ma lo chu kan mai mi chinganga kan om dun le mai don ani kha hrireng ro o ati zuya sipai azui phei hankal sipai azui phei a hankal nap mai chu mi pui chuan an lo thlira laumia lo le tlom lo ni in an hria a ma se adik chuan mari chu a khur dat reng zoka a hlau em ani ti ero chu Judan na hria ang ti hlavin a in thup ram zok ani heroda thutna zona chuan a padinga a han en chowa heroda po chuan a lainat devin a hria a ma se Juda ava en chuan lainat na hmel chu a pule talwa tuna I khosadan kha eng angin emo chu ingai le alo ti a mari chuan I boy ni ai chuan ka du jok dai ati san tamaya ama po in chu tiangin a chang don ti a in shelok lova a chana chumi in an phua sa diam an ron pek mai ni hian a hria a ma se a han phu chhuah ta ka chuan a hlauna chu a bo sot si a heroda chuan a so lova khosa thiam ni la inom chen tur te zong a in sakei bak nei te po som ni I thlang zo kamo ati hru maya ani chuan pathian du zong ani chuan thi chu ka in pe reng ani ati a chu chuan ati huai le sawa heroda chuan I thi tur thu hi pathian hriat pha ka ni love ka du zong a thi tur ni hi ka thu nei na hnuaya omi ni hi pathian thu a om lo ati a mari chuan pathian in remati lo chuan engma I ti thei love ati a heroda chu anuya I pathian betu ka ni ve hleinem engma aron soi phak a om lo Olympus tlanga pathian zong te po in mi khap theila ve ati a mari chuan o herod pathian chu pakhat chawani Abraham alalpa pathian chu ama chu engkim ti theiani a adu du ati theiasin ati a chu tianga a chan na chan po chu a in hrilova an hriom hun ti reilek ani si a ma se tir tu om ang mai hian a chang zel mai si a heroda chuan pathian pakhat chawani anu enga tinge kan mi a khen be kha izui te vet si azuk ti chu abuliam thela mari chuan pathian fapa ani alom I khen be tir tak na a mi chijinga ta athole to ati a heroda chuan a te su chu tiang te chu o in miringem ni I pathian rin a po chuan thi na lo chu engma apek lo chi hi ati a mari chuan mi zong hriat thei khoparing hian chatuan nun be seina min pe asin ati talo lo maya Diriam fashana nui chung hian heroda chuan chatuan nun namo I chatuan nun na chu atop tre pani hi a hanti khuma dam dia hian mari chuan a in tran don chau zo kani atia heroda chu apai truanga atlu thel maya tu emo hian alo nui chiam le ngal a handing fela a in phiat vuta mari hne na chuan sakein an po som bor lai chi chuan I at ema wanga I chantur I chan tak lo te kha ingai to don nia a hantia mari chuan voina hian kalalpa hne na paradisa ka omdon ti ka ngai thwa zo kang atia chutia a soizong chuan atong chu aba de uchata sakei bak nei rum thom a han hre le kher boka
dik chia chuan hmeichhia ani boka lo zong a hlawani Heroda la chuan anui kwa ringa a thledeuh chura a in thing tanur nura amit chu a han nuai thina I pathian chu enga tinge chantur chia I au mai lo a thil ti theizia en tir nan talpo thil makte aron timial ma na kei chu pathian ni ila ka tinge yang ti in a chek sol vela Herodi chuan a korbana alo potlak I at chu so te su alo tia a poisa hleilowa mari chuan mitla hau lovin Heroda chu a en kala adu phot chuan min chandam theiti karinga sin atia Heroda chuan mi a ron beingam te reng po ni sela at theil leilowange in Jehovah te lul po hian ka sekkei bak nei telaka hian a chandam lawang che ati tatun tuna chutianga zentel zuru in hmingser le soiri khap a soiri a han ria chuan mari hlau chu aming bial ko hiala pathian I soi chhia ani chu a hrem molang che ati a Heroda chuan I hmu ve man don hleilove ati hmuta zuton chu are ta aniang chu ngai hilbel bul khur dut chuan a thutna chuan a thule ta hnoka vuak hrep ni om tak hi ani a Herodi chuan a han soi noka ma se a poisa si lova a khur dut ringot maya Herod sakei bak nei te chhuat turin thu pe to ro alo te thina Herodin han ennak chuan a he te chu alo duk chur maya a hmaila chu adang bula amit te chu atle ru maya a thlaphang na samaya Herodi chuan sakei te chu chhuat tura thu pe tur chuan a tur seka a to pa zong ole thu chu ka han pe ang che atita a nget lo deuh main a han ding chuaka a ban chu a han phar dona ma se apeteka atludon tamaya bangrel chu avawan mana amit chu anwai ta chiam maya ka hmu theilo ka mita delta ti in a tre ta chel chu la reilo deuh chu bangrel wan chuan ading shama ma se hnung lama chuata mi pui hmu phak lawa chuan atluta tual maya Herodi thlaphang chu a tre chetamaya Herod min chang te atitor tora ma se Heroda chu a chalchang tamaya thochamina ang hluya azal ruaya athi chu ani tareng maya Herodi chu athita mai ti in arak che chula mi puite po chuan an hlau te em maya an tre haka mumal omni alovin an tlan da ta chuma chuang masak in chu in an tre teng tunga tam takan in chil hluma na tuar rak nen lau hlok tre nen ari khian ari noi maya Herodi chu hlau takle ham hai chuan adinga mari le zuda te chu azuk mu a zuda chu mari bula alo kala abula chuan alo dinga chu a han mu chuan a thin chu a urle ta ema sipai pakhat chu a han awa khami te pahnih kha ife khan han vitlum te chuamia su ati a sipai chuan ka khoingam ozong lo mai Heroda ang khan an pathian in miti hlum ve re bang ati a lau tak chung hian mari chu a ena kongkalam pan chuan atlan ta dai maya niria sa chu akyang lo thleng vata a hma po khan an bul loka om rengna a in lan du ri lovani Herodi chuan heta engei ti alo ti hlar maya ani chuan mi du na inei ka ring dewa tuna zong tu ma han pan tur inei ta si lo ati a Heroda ruang chu a en ran maya alalum thur na a ruang chu a ui ti maya alung tran ta maya moti hial tur hi ani Herodi po chuan han en zoka ma se ale hoi thuaya amit chu a hup tatlata niria sa chuan tlan bo theina hun rem chang a om chung hian han zui mai ro atlai lu tuklawange atia a hmai hup chu a han honga niria sa chu thin ur em ina mela ka hreta vek mai heta kan kalma a Herodan zu ka in ati khatur pol alo ni hi chu wangnia Heroda thil be sei chu a hlotling don lo ti huai taka isoi ngam ni en nom siam zo ma hian athi don ti ilo hresa renga ni hi ati a niria sa chuan ani lo ma se in nial na hmana om lo kan tlai ma hian local ro ti in roi chu atuma ani ero chuan nang tual thatu nen chuan khoya kalma ka du lo ati hlar sia niria sa chuan ingai chuan mi ngai la ma se rom sipai ho an lo thlen ma hian chuak fat ro rom sipai te hi Heroda man tur lo kal an ni asin lal berasiam tur an ni teu hlei lal berasiam tur an ni teu hlei nem rom sarkar laka in lakshan Herodan atum hi Tiberia shilan omani an lo thlen huna lo ladam pheini se Heroda chu kol ne na rom kholama hnu thlak tur ani asin nangin izui bokanga mani aman chu emni idu ati a ani chuan du lo ati chel chula
ani le mi zui ta che man mo ro hun kan nei tlem em mai atia herodi chuan en nom tran ma a i local te khan i hривek to elo atia ani chuan hривek em le thil che ka tumania ma se nang la in milo ti elvela chan che ka tum tel ne atia herodi chuan i phuba chu ila tange yelom nang mi man tir mang tual tha ching min man tura rom sipai te an local ani tak tak po in nangma wang ani chu nangma hian tiberia hne na min lo hek zuk nia khoya ma ka kalpui lawang che kiang ro min lo dal su ati tuar tora lo nei ang hrimin atlanta nal nala niria sa chuan in ti chan thafashan nui vor vor chung chuan azui ve ta a atel lo chuan hla akal theilo ti a hreng si a mari chuan makti deuh main zuda lam chu a hoya chuti te phuta thil om dan elet ling to hwal mai chuan ati a mup mup zoka pathian thil ti ani ang turo zuda a han ti phong maya ningei turani alo ti ve a mi pui tlan chhuat tu manin nek buai nu lai chu anin nek buai nu lai chuan angai na hrimang lo chuan an ding dun ran reng maya sakei bak nei tela chu mi pui thom chuan ati phok le ka an huk dum dum reng mai boka mari chuan engtin nge kanom zelang le a han ti a zuda la chuan ka hrebik lo ati ve mai si a tlan chhuat tum la chu ti rol ani si lova angai na hrelo chuan an ding dun reng maya nakina chuan sipai pakhat hian tlanin aron pan phei hlok hloka marin mi thada sa ani ti a han hria chuan a phuzoka an top na chu alo thlengta ni in a hria a buai mup la hian local ro u kong ka pui pon zok po ala in hongania veng tu anom lo lai hian kan tlan chuak theiang aron ti zung sunga rin dan dang nei heklo khonge mi hruai itum mari chuan alo ti a khothim ma chu kan ina in omanga kan in zong zonna chang hria an om lawang tin za ina he khopuya ta in tlan chhuwa dan ka ngai to puyang cheu heroda athi to si a tu manan zong boy pe lawang cheu herodi la ama in ngai to ina boy si pona son hani po a umrenga sin mual zolin lu ma in mu man cheu atuma atia chutia chhuwa na kongron in hong chuan mari chu atilom ema ma se mi thada sa alo chim budoi to awang khan aring hlelin a hlau bok si a aril ru hria ni om takin mi thada sa chuan tuna chuan min ringam to ang mi hlau su i man mo zo kang u tu man tlan bo tuma min rin ma hian i chuak fatang u ke hi chu va hruai tur che u atir emo min ti mai dona sin atia mari chuan engti ziange hetianga min ti sak i du le ala ti ta fowa ani chuan nazaret isua kha pathian fapa ani karing ve ta alom ama en thaturin herodin min tira ma se ama chu karing ve ta hlo sia an man tak che upo khan chan chhuale che u ka tum renga hetiang in tuarn hi amo phur tu ni na chin ka nei tlat ti hi ka theihil theilo ani ho u i man muang kan him huna kan ina kan soi zel don nia atia atong dan atang chuan arin hlel na chu abu ta veka lom na na sadeu mai alo nei ta a an pahnih chuan kong ka puilama chuan an zui chuak ta a heroda thutna ruak chumari chuan a han en zoka tun hmalama a phur rit le tuana te launa le beidon na zong zong te chu a kyang ta duaka tuna chuan be seina thar nen nun atran thar le theidon ta ani damdu na le hmangai na ko na chuan ama a chuan damdoi thaber angmain chakna thara rondin le ta a amit le amela chen chuan alo lang chuak ta ngala sakei bak nei bo man phel lai chuan an lo rum hum huma ma se mari chuan thlamuang takin anui mai mai theita ani oi zuda kan zalen ta ani hi kan zalen ti hi iringin I oi theyem ati a ani chuan oi chu katum chu ani a ma se thil ni thei po a anglo ani hi ati a akut chu a chel saka a hnuk nai hrata an chhuah don chuan mual zol lam chu an han le hoya chan chhuah na hi lo thlengta lo ni sela an chan tur han don chin chuan mari chu chan chhuah na hi lo thlengta lo ni sela an chan tur han don chin chuan mari chu a khur zoi soya mari chuan ho u pathian hne na lom thu I hlanang hetianga kanom theina hi ama wanga ni sia atia an pathum chuan an kun ta thapa mari le zuda chu lom thu soin an tong trai ta a ami te chu a hlia khu theingei ani ti run tilang tu pathian hne na chuan lom thu le fakna toite rilru takin an hlan ta a mari chuan oi zuda reilo te po mai mit chin ngai hau lafin kan om dun le tamai hi ani a ni eng moi tak zia te hi han ente
thim na le lo om zong zong an kiang zo ta si ama ki ti lo mo ati a zoda chuan ani hi boite ama kani ama alo ti ve a mari chu aku a kotthler zim te a chuan mi thada sa chu an zui ta nak naka lom na le hlim na te lom thu soi na le be sei na thar te a thin lunga in pol noi noi chung chuan mual zola a thu soi kha zodaril ro chuan moi em in alo zam le chia chia ya mual zola solomon la hlui tak mai a han soi chhuat thu kha coffee nga cha hlim te an thlo bo ma lo chuan ti hian coffee cha ma lo chuan ti le khabu chu kan lo chhiar zo le ta a ngai thatu zong zong te hlok na in hmu nge theinan du sak na sang ber ka hla na che u